Awle thlirtu leh ngaithlatute chibai ka buk leh vek a che u. Hei tun hnaiah AMC inthlan a hnai ta hle mai a, AMC inthlan a hnai ta hle mai. Chutah chuan zpm party beihna a nasa tial tial a, a vawrtawp a thleng hial emaw tih tur khawp a ni. Tin, dawt mu hlum hlang hlakin an han bei ngam te hi a mak ka ti a. Hetianga dawta an puh avang hian a puhtute party hian sawrkarna an chang dawn em ni ang? Chuvang chuan he thil hi chu en liam mai mai chi a ni hauh lo. A tul chuan FIR hmiah hmiah mai tur, FIR theh luh hmiah hmiah mai tur dim an ngai lo. Hetiang ang mikhawlo ho hi chu maw? Hei tunah pawh zpm Zonu in Cyber Crime PS a FIR an theh lut leh ta tlat mai a, Beryl Vanneihsangi mawi lo takin mi pakhatin Facebook ah a lo post a ni. Aw, chu chu kan chhiar ang. Beryl Vanneihsangi Aizawl South Ṭhi bialtu mla chungchang social media a mawi lo taka thu theh darhtu RF a RF Ralte inti lakah zpm Zonu Headquarters chuan Cyber Crime Police Station-ah FIR an theh lut. RF a RF Ralte inti hian Facebook group Zoram Politics leh News Group-a Beryl Vanneihsangi thlalak pahnih dahin a caption-ah hman deuh khan milian hoin duh duh huna koh theih nu kha a ni ve tlat. Tunah pawh an la ko reng thinin ka ring tih a ziak a ni an ti. Umm, he a thuziah hi kei pawn ka lo hmu a, he thil hi chu sawi mawi tum chi a ni lo. A sawi dan kal hmangah hian a chiang khawp mai. Duh duh a koh theih, milian ho in duh duh a koh theih an tih hian milian ho an tih hi hnam dang mi hausa ho ina duh duh an koh theih hetianga a rawn ziah chhan ah hi chu mi mi pangngai tan chuan a ngaihruat thiam theih. Umm, chuvang chuan sawi mawi chi a ni lo. Awmzia chu Beryl Vanneihsangi hi mla a nih hma hian phaiah mi hausa hoin duh duhin an ko a, an mutpui thei tihna ang tluk vel a ni. Aw, pawisa an pe a, an mutpui thin tihna ang tluk vel a ni a thuziah hi. A thinrim thlak khawp mai. Engatinge hetiang em em a inthlan dawn a nih avanga dawt muhlum hlang hlaka an beih thin hi le? A va han Kristian rilru lo tak em tiru. Beryl Vanneihsangi chungchang thu a ziah dan hi hmeichhe zawmna tih bawrh banna lam hawi a nih avang te, dawt muhluma inbeihna a nih avangin zpm Zonu chuan an ngaimawh hle a, a thehdartu hian a phu tawk hremna a hmuh ngei theih nan Cyber Crime Police Station-ah hian FIR hi an theh lut niin thu dawn a ni. Umm, tikhan an lo ziak a, hei hetah a thuziah hian man deuh khan milian hoin duh hun huna koh theih nu kha a ni ve tlat. Tunah pawh an la ko reng thinin ka ring a tihna tur a ni hei hi chu. Aw, hetiang hi chu a zia lo khawp mai. Hei hi chu hmeichhe nawh chi zuar angah a puh tih lah ka sawi sual lo ang. Umm, nawh chi zuar thin ni awm tak a ni. Hetianga rawn sawi dan kal hmangah hian hetianga dawt muhlum lutuka inpuh hi chu a thinrim thlak dawn. Chuvang chuan FIR an theh luh pawh hi a awm hliah hliah a ni. Engatinge inthlan dawn a nih avanga hetianga social media dawt hlang hlaka inbeihna a awm thin. Kan Zoram politics balh zia leh tenawm zia a tilang chiang khawp mai. Hetiang anga dawt a inbeih ching ho hi chu chhui chhuah a man hmiah hmiah an phu tawk hremna pek mai tur a ni. Dim an ngai lo. Mi tih mualphona a ni tlat hei hi chu. Aw, a thinrim thlak khawp mai. Pathian hming lam hmasa ber zel tur kan ni, Ruatkima. Date ni 26 thla thum 20 26 chawhnu dar khat leh a chanve khan AMC uat uan Durtlangah Durtlang mnf AMC Campaign Committee buatsaihin AMC Election 2026 Campaign Kick Off buatsaih a ni a. Mnf Treasurer Lalruatkima chuan Pathian hming lam hmasak ber zel tur a nih thu a sawi a ni. Umm, Pathian hming hi chu hrawk chin chung lam chiah hian lam thin a, Pathian hming hi a tak takin han lam ni ulang chuan dawta inbeihna te hi a awm lo tur, thianghlim taka kal zawk tur in nia sin. Pathian hming hi politics ah hian la lut tawh lo hram teh u, Pathian hming in ti bawrh bang, Pathian hming hi in ti common lutuk. A zahthlak. Pathian pawn em em a, a ti ang. Lalruatkima chuan election 2026 lo awm turah Pathianin candidate tha tak tak thiamna lamah te kohhran leh khawtlang rawngbawlna thleng pawha mi chhuan awm tak tak a pek thu sawiin Pathian leh Aizawl mipuite zarah Aizawl khawpui enkawl zui turin Sawrkarna kan siam ngei kan beisei tlat a ni. Election hmachhawn tur hian sum leh pai leh thil dangah innghat lovin mnf innghahna Bible chang neih sa Psalm number 20 na chang sarih hi hre thar chungin Lalpa kan Pathian hming lam hmasa zel tur kan ni a, chu chu mnf innghahna awm sa reng leh kan chakna hnar ber pawh a ni, a ti. Pathian thu hi chu in duh mawle, mahse in zawm si lo hi a pawi a ni. Lalruatkima chuan state sawrkarah leh AMC-ah mnf kaihhruai sawrkar awm tawh ten Mizoram leh Aizawl khawpui hmasawnna an thlen tawh dan hrang hrang te sawiin Pathian Ram leh hnam dah pawimawh hmasa zel chunga ram enkawl thin mnf kutah AMC enkawlna pawh dah zui zel a him ber dawn a ni. Kan state budget aia tam leiba nei dinhmuna min dah mektu leh chhiah tam tak tipunga ram mipui min dah kham mektu state sawrkar lai mekte hi AMC enkawl turin An rin ngam ka ring lo tiin mnf candidate vote tling turin mipui a sawm a ni. Umm, confi leh khawp mai. AMC enkawl turin mnf candidate vote tling turin mipui a sawm a, an tling tak ang emaw chu. Pathian hming hi chu kan lam thin, kan duh Pathian hi chu. Mahse a kawrah chauh hian Pathian hi kan duh thin a. Kan hma eng emaw thil a awm tawh hi chuanin Pathian hi kan theihnghilh leh thin a pawi khawp mai. Hetiang vang hi lawm hetiang vang hian lawm kan Zoram politics hi a bawlhhlawh em em a tenawm. Chuvang chuan Pathian hming hi chu lam ri tawh lo ang u, in zawm tak tak chuang lo. Pathian thu te hi politics ah la lut suh u, in zawm tak tak chuang lo a Pathian pawi in sawi mai mai. Chuvang chuan he thil hi Pathian hming in lam te hi fimkhur rawh u. Aw.